Chutianga an sal man te chu an duat lo em em mai a, an thih lohna tawkin chaw an pe a, tichuan hna thlak tak tak an thawh tir thin a ni. Chutianga an thawh tir chu British Parliament member zinga William Wilberforce a chuanin khatianga sal tih duh dahna a hmuh khanin pawi a ti em em mai a. Tichuanin nasa takin a bei a ni. William-a chuan, Mahse England-a awm sap mipui ho khan an pi leh pu atanga khatianga sal lo inlei a, lo inman thin, lo inchhawr thin an nih avang khanin khatianga lei natna tak tak thinlung kha an nei lo a ni. Tichuan sumdawnna a nasa a, Mi tam takin hausat phah nan te an hmang a, khatiang a nia vang khan han tih tawp mai kha harsa an ti a ni. Tichuanin William-a chuan sangkhat zasarih sawmriat pakua atang khanin kha sumdawnna tibang tur khan hma a la nasa em em mai a, sawiselna leh dodalna te pawh a tawng nasa a. Tichuanin hun a lo kal zel a, Sangkhat zariat leh pasarih khanin Parliament chuanin, British Parliament chuanin sal tih tawpna dan siam chu an lo rem ti ve ta a ni. Tichuanin William-a hi damsam lo leh chak lo chung chung pawhin he hmalaknaah hianin khawmual pakhat leh khawmual pakhatah tikhanin a kal a, theihtawp chhuahin tikhanin sal chhuah tur khanin a bei nasa a ni. Tichuanin, sal chhuahna dar an vuak hmain William-a hi dam loin a kumte a lo upat tawh vangin a boral a. Mahse, a thih hnuah sal chhuahna dar an vua na chungin a dam lai khan sal chhuah a ni tawh dawn a ni, sal a awm tawh dawn lo a ni tih hre hmanin William-a kha a boral ta a ni. Awle, he Thil thleng tak tak kan han thlir let hian keini pawh Setana phuarna sual salah chatuan chatuana thi a, chatuan chatuana boral tawh tur kan ni a, mahse Isua Krista hmangaihna leh khawngaihna a zarah Kraws-ah kan tana tuarin Setana Bawia chatuana kan awm loh. Kan awmna ta chu Isua Krista chuanin bawi nihna ata mi rawn chhan chhuak ve a ni. Awle, zanah hianin hei hetianga hun tha ka nei hi ka lawm khawp mai a. Min duhsaktu hruaitute chungah pawh ka lawm a. Hetianga damna hriselna sawi thei tura min petu Pathian hmasain fakin awm rawh se. Amen. Pi Thangmawi kan intawng fuh thei khawp mai a, hla tha tak mai a rawn sa a, kan lawm khawp mai a, ka thusawi tur nen pawh a inmil khawp mai a, a ko che misual haw rawh, Isuan min sawmna engvang nge kan hawisan ang? A tha khawp mai a. Awle, zainah chuan dikna leh mawina thlentute tih thupui in kan ngaihtuah ho dawn a ni. Nichina William-a hnathawh chungchang khan sawi tak atang khan Isua Krista rawngbawlna nen hian inhmehbel tur tam tak a awm a. Isua Krista chuan engtinge lo tih? Chanchin Tha Johana ziak bung sawm ruk chang 33 ah chuan, Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, keimahah hian inthlamuanna turin khawvelah hian hreawmin i awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Isua Krista Kraws-a khen beh a a awmna kha a hun laiah chuan Sabbath School-a kan zir lai ang khan Isua Krista khanin khawvelah lalram rawn din a, lalna nun hrehawm tak ata rawn chhan chhuak leh rawn chhan dam turin mi tam tak chuan an ring a ni. An rin leh an beisei lo ang taka Kraws-a khen ve a a awm takah khan mi tam takin beidawnna an lo tawng a, lungchhia leh pawi ti takin an awm phah a ni. Mahse, kan Pathian thu kan en chuanin kha Kraws-ah khan Isuan hnehna a chang a ni tih kan hmu thei a. Isua Krista thawh lehna chungchang hi kan ngaihtuah ngai em? Isua Krista thawh lehna hianin thil khawvel thil thleng zawng zawng hi a thlak danglam vek a. He a thawh lehna hi Kristian keini tan hianin chanchin tha pawimawh ber leh kan lungphum lian tak a ni nghe nghe bawk a ni. Amaherawhchu he thil thleng ropui tak hi a nihna ang taka sawi leh puan chhuah hi a hlawh meuh tawh lo va. Mihringte chuan, Kristiante chuan Isua Krista a lo tho leh a ni. Mitthi a thi a, thlanah ni thum leh zan thum a ni thum hniah a tho leh a ni tih chu kan rilruin kan hre theuh. Mahse rilru tak taka ngaih pawimawhna leh chhut ngunna hi kan nei lo. Tam tak chuan kan hre pangai ve mai a, kan chang thlana kan chhiar tak ang khan tirhkoh Paula chuan engtinge lo tih? Mithi thawh lehna reng reng a awm si loh chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lovang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan kan thuhrilh hi engmah lo a ni ang a, inrinna pawh engmah lo a ni bawk ang, a ti a ni. Chu Isua Krista thawh lehna pawimawh zia. Isua Krista thawh lehna kha awm lo ta ang ni sela chuan zanina inhma ka rawn din pawh hi engmah awmzia awm dawn lo a ni. Kristian kan nihna pawh engmah awmzia awm dawn lo ni. Vanram kan beisei pawh awmzia awm dawn lo ni. Isua Krista thaw lehna kha awm lo ta sela. Tho lo ta ang se, Pa in mihring misual tana tlanna a rawn inpekna kha a pawm lo tihna a ni dawn a ni. Isua Krista a thawh lehna chiah khan Pa in a rawn inhlanna chu a pawm sak a ni tih hriat theihna bulpui ber a ni bawk a ni. Zawlnei chuan engtin nge lo ziah? Isua Krista kaihthawh a awm khan Mary Magdalene-in thlanah a va en a, a va kan a. Isua lo awm tawh lo, Isua a bulah a rawn inlar ta. Tichuan Mary chuan khawih a han tum khan Isua Krista chuan engtin a tih? Min la khawih suh, tun thleng Pa hnenah ka la kal lo a ni a ti. Khatah khan zawlnei chuan engtin nge a tih? Pa hnenah va kal a, helaia tlanna Isua Kristana a rawn hman zawng zawng kha pan a pawmpui leh pui loh tih kha a la hre lo a ni. A va inlantir phawt dawn a ni tiin a ziak a ni. Chuvang chuanin Isua Krista thawh lehna hi a thihna te, a tawrhna te chu kan sawi nasa viau a, a thawh lehna pawimawh zia hi zainah hianin A tharin ngaihtuah nawn leh ila, kan nitin nunah Isua Krista lo thawh lehna a zara hetiang ang dinhmuna kan awm thei a ni tih te hi kan hriat nawn fo ngai a ni. Ani, ani, Krista a kaihthawh tih Pathianin kan hriatpui avang khan Pathian lam thuah hriatpuitu dawh, hriatpuitu dawthei Kan lo ni bawk ang, mithite kaihthawh a an awm loh chuan amah pawh a kai tho lo vang a, mithite kaihthawhin an awm si loh chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan kan rinna chu engmah lo a ni ang a, in sualnaah chuan in la awm fo a ni ang. Chuti a nih chuan Krista a muhil tawh te kha an boral ta a ni ang. Tun dam chung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang, a ti a ni. Tirhkoh Paula chuan. Mihringte kan ngaihtuahna leh kan thil suangtuahna hi A limit vek a, suala kan tluk hnu khan thil ngaih pawimawh tur te kan ngai pawimawh lo a, ngaih pawimawh loh tur te ngaih pawimawhna a lo awm. Engvang nge tih chuan kan pianna hmun leh kan zirna hmun leh kan seilenna hmun tena a zir loh avang leh tun dinhmunah keini ringtuten khawvel kan thlir dan te engtiang nge kan thlir tawh? Mi tam tak chuan Isua Krista lo kal leh nat pawhin an ring tawh lo a ni. Chutiang anga rinna dik lo pui pui, thil mak tak tak rinna min rawn thlen theitu chu kan chheh vela Pathian thu uksak lo leh ngaihsak lo ho zinga kan awm tam lutuk avangin khang ho khan min influence a, khatiang rilru kha kan neih phah a ni. Mihring rilru hi a mak khawp mai a. Kan hlim chuan kha hlimna kan neih tawh hian kan hlimna kha a bo thei tawhin kan a bo thei tawh turah kan ngai lo a ni. Kan hlim em em a, kha hlimna kha khawiah mah bo turah kan ngai tawh lo. Mahse kan han lungchhe leh a, lungngaihna min tlak bawk leh a, kan han lungngaih chuan kha lungngaihna tah kha hlimna rawn thleng leh thei ngem kan nunah hian maw chhiatna harsatna mang anna kan tawhin khatiang kha a ni thin. A bikin hmeichhia, hmeichhe rilru an ti a, ziaktu pakhat chuan hmeichhe rilru chu 75% hi an thiante chungah a innghat a ni ti. Kan sikul kal lai chuanin kan thianten nula an va tan hmasa dawnin an thiante kha an va tan hmasa zawk a ni. An thiantena an duhpui phawt chuan 75% kha an ta a ni tawh tiin ziaktu pakhat chuan a sawi a ni. Chutiang ang chuanin mi kan huata te, kan hmangaih te, kan rilru zawng zawng hi engkim mai hi limit vekin a awm a, mahse Pathianah chuan khatiang kha a ni ve lo. Hmangaihna Pathian chuanin engtiang ang khawp pawn tluksanin vah bosan ngun mah ila, a hmangaihna chuan englai pawn min sawm reng a ni tih hi kan hriat nawn leh a pawimawh em em mai a. Isua Krista thawh lehna a zarah khan kan hring nunah, kan mihring nunah, kan Kristian nunah hianin thlir dan thar min kawhhmuh a, nun dan thar min pe bawk a. Kan sawi duh zawng te, kan ngaihthlak duh zawng te, kan ngaihhlut zawng te, kan ngaih pawimawh zawng te khatiang zawng zawng kha min thlak danglam sak vek a ni. Chu chu a thawh lehna, ringtu tak taka a thawh lehna thotu kan tiang chu. A thihna ah thi a, a thawh lehna a tho. Ṭawmpuitu, a thawh lehna hrechiangtu tak tak te nunah chu nun chu a lo lang ṭhin a ni. Isua Krista thawh lehna ina kan nuna nghawng nasa tak a neih ṭhenkhat te chu kan nun danah Hlawkna kan neihna te, channa kan lo tawn thin te, khatiang ang kan lo tawn khanin thlir hran theihna nun te khatah khanin min rawn siam sak ta a. Kristian lehkhabu ziak Ron Sider chuan heti hian a lo ziak ta a, Thlanruak awmzia hrethiamtute chuan thil chan an thiam tawh ang a ti. Chan tih chu loss, thil, thil chan. Krista thawh lehna thlan ruak awmzia hretu chuanin thil chan an thiam tawh ang a ti a ni. Chu chu sawi tum eng tinge tih chuanin Isua Krista thawh lehna hre chiangtu tak tak kan nih chuan he khawvela kan khawsak kan thil tihna kawng tin rengah kan hmachhawn thil reng rengah khanin tirhkoh pawlana a lo au chhuahpui angin retheih dan ka thiam ta, hausak dan ka thiam ta. Tlei leh puar rilṭam a awm dan ka thiam ta ti. Khatiang ang nun kha kan lo nei ve dawn a ni. Hebrai ziakah chuanin engtin nge Hebrai bung 12 chang hniah chuanin ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal ṭhut phah ding lamah khian a han ṭhu ta a ni a ti a ni. Isua Krista. Kan tana a thawh lehna, a inhlanna, Pathianina a lo pawmpuina a zarah tunah Pa ding lamah tunah hianin sawipuitu, kan sualte min sawipuituin puithiam hna a thawk mek a ni. Isua Krista thawh lehna hrechiangtu tak takte chuan beidawn hun, beidawnna hun an lo tawnin kha an beidawn mang anna kha hmachhawn dan an thiam a ni. Khatiang nun nei tawh tak tak chuan an nunah khanin hnehna chan reng kher an tum tawh lo. Hmingthanna te, ropuina te, khawvel dinhmuna mite ngaiha hlawhtlinna te ai khan Pathian tana rinawm an thlang zawk a ni. Chuvangin, vawiinah hian, zainah hian keini helai lo kal khawm te pawh engtiang ang takin nge kan lo suang tuah thin? Isua Krista thawh lehna chu kan hre ngun fo tawh awm e. A thawh lehna pawimawh zia hi engtiang nge kan lo chhut ve tawh thin? Hetah hianin lehkha ziak pakhat Julie Clauson Everyday Justice an tih buah chuanin hetiang an lo tar chhuak a, Chatuan ata beiseina kan neih chhan lehna chu hemi hmunah leh tun huna Pathian tana thawk nghal tura kan inpumpekna hi a ni a. Kan thil tih hrang hrangte hian chatuan hun atan pawimawhna a la nei dawn a ni tih pawh i hre tel bawk ang u, a ti a ni. Isua Krista thawh lehna kan pawmpui a ni, chatuan beiseina min rawn peka chu kan chhan letna thu a chu eng nge? Tun hunah tun tunah hian kan inpumpek a, Pathian tan kan hun leh nite kan hman a, a rawngbawlna atana kan inhlan a pawimawh a ni. Isua Krista thawh lehna i chhut khan i nun a thlak danglam ve em? I nunah engtiang ang takin nge thu a sawi mahni inzawt nawn fo ila? He Isua Krista thawh lehna kan thlir atang hian kan nunah mite hnenah Kan thupui ang khan dikna leh mawina thlentute kan nih a pawimawh em em mai a ni. Pathian chu dikna Pathian a ni a, rorel hunah pawh dik takin ro a rel dawn a. Rorelna hun hmachhawn kan nih avangin Bible-ina tih tur a tia min hrilh leh min zirtir chu dik takin kan pawmin kan zawm zel tur a ni. Khawvel thar lo awm tur lei thar tunah thlirin hma kan pen zel a, chu lei thara awm tur dinhmuna kan nih chuan kha lei thar thleng thei tur khan kan nun tunah hian kan siam that sa a pawimawh em em mai a. Malaysia atang te, Delhi atang te, Thailand atang te, America lo kal tur chuan a tam zawk chuan America ram chen dan, an living standard, engtin nge an khawsak dan, engtin nge an awm dan a tlangpui in zir theuh ka ring a ni. Khatiang ang deuh khan tunah keini pawh chatuan ram beisei kan nih avangin, chatuan ram hmun thianghlima leng tur kan nih avangin tun dinhmunah chu nun chu kan lo in zir lawk leh kan lo in practice lawk a pawimawh em em mai a. Khawvelah ei bar zawnna A tul avangin kan la thawk zel dawn a, chung kan thawh hunah te pawh kan hnathawh puite hnenah khanin Pathian rawngbawlin nungchangin kan ti lang thei zel bawk a ni. Tin, kan tih lan leh theih pakhat chu mi rethei te, chanhai te tanpui kan pek thin te kha Psalm 140 leh Psalm number 146 chang sarih kha ka han chhiar leh lawk ang a. Chang sarih atanga chang a, ani chuan hnehchhiah te, hnehchhiahna tuar te tan ro a rel thin a, ani chuan rilṭam te hnenah chaw a pe thin. Lalpa chuan mi tang te a chhuah thin a, Lalpa chuan mit del te mit a tihvar a tivar thin a, Lalpa chuan Kun ngawih kun ngawih ngawih te chu a kai tho thin a, Lalpa chuan mi fel te chu a hmangaih thin a, Lalpa chuan mikhual te chu a vawng tha thin a, pa nei lo leh hmeithai chu a chelh reng thin a, mi suak sual te kawng erawh chu a ti let ling thin, a ti a ni. Pathian, khawngaihna Pathian kan tih tawh kha, mi rethei, mi chanhai te tana Hmun buatsaih sak leh englai mah a thlah thlam ngai loh, a fa a hmangaih te chu leinat taka enkawl reng thin Pathian kan neih avang hian kan ni hlawh em em mai a. Tuna hma chuan America ramah sap ramah kan ti thin a, tuna ka lehkha chhiar pakhatah pawh Sap ram kan lo tih thin chu tuna kan awmna hi a lo ni reng tawh mai a. America rama mi hausa tak pakhat a awm a, naupang tein kum naupang te a nih in America rama mi hausa lar billionaire a lo ni a, a hming chu Rock Fuller a ni a. Kum 53 a niin a lo lar ta em em mai a ni, mi hausa turu tak mai a ni. America ram chhungah khawvel te pawna an hriat tham a ni a. Tichuanin a hausa em em mai a, neih loh a nei lo tih mai ni lovin a thil neih reng reng a te hi a chuang tlai leh tam em em mai hian a nei a ni. Mahse chu mi hausa tak mai chu A nun a hrehawm em em mai a ni. A inah a riahna hmun pakhatah hian zan hnih bak a riak ngam lo. Zan hnih a riah chuan a zan leh chuan hmun dangah zan hnih tikhan a insawn reng thin a ni. Mi hausa lar tak ni si khan awm hmun khuar ngam loin hlauthawng reng rengin khatiang khan a khawsa a. Tichuanin vanduai thlak takin a taksa chuan bawrhsawmna an rawn tlak buak ta a, a dam lova, Chaw tak kan tih thin keini Mizo paina rice, buh, te kha a ei thei ta lo a ni. Tichuanin doctor thiam tak tak leh nurse thiam tak tak kha ama inah chuan a hruai lut a, tichuan an enkawl a ni. He mi hausa tak mai hianin a nunah beidawnna lian tak a nei a ni. Amah pawh khan thil kim lo awm angin a inhria a ni. Mahse chu thila chu engtiang anga Tih reh tur nge a hre si lo va, vanneih thlak takin kum 56 aw a nat lai tak tak khan kum 57 birthday lawm thei tur pawn a dam zawh an ring lo va, chanchin bumi te chuan a chanchin an ziak lawk sa a, tikhanin chanchin bua te a dam loh thu leh khatiang a chanchin kha nitin kha chanchin bumi te khan chanchin bua an chhuah reng thin a ni. Chutianga a awm chuan a awm lai chuan Vanneih thlak takin kum 56 a niin Pathian thudik a lo hmu ve ta a. Pathian thudik a lo hmuh chhuah atang khan a nunah khan hlimna a lo chhar chhuak ta a. Kha hlimna atang khan a neih rosum zawng zawng te kha Pachhia leh rethei te hnena pek chakna thinlung kha a lo awm ta a ni. A rawn hnawh ta ut ut mai a. Tichuanin amah ngei chu Kha retheite tanpuina ah khanin inpe in amah kaihruaitu niin supervise kha a thawk ta a, hmun tinah khawte ah ram hran hran ah an kal ta a ni. Tichuan khatiang anga rethei tanpuia a va kal khan a hlim em em mai a, a dam lohna kha theihnghilh ta a ni. Amahin a thawmhnaw bag te kha khai a, nidanga kai thei lo te kha, nidanga ei thei loh chaw, chawrum, chaw tak te a lo ei ta a ni. Doctor leh mithiam tena kum 57 birthday pawh kan lawm thei ngem tia an lo thlir a kha. Pathian thutak a hmuh a, tanpui ngaite a tanpui a hlim taka Pathian nena rawng an bawl dunna atang khan khami a zar khan kum 93 a lo dam ta a ni. A ropui hle mai, hei thil thleng tak tak a nia. Hetiang ang hian Zainah keini pawh Pathianin nichina Sam ziaktuna a lo ziah kan chhiar tak ang khan, Rethei Pachhia chanhaite kan va tanpuina kha keimahniah Isua Krista Pathian hmangaihna mite hnena va pe let ve, va tarlang kan ni tih hi kan ngaihtuah chian leh kan hriat nawn a pawimawh em em mai a. Tanpui ngai kan hmuh then kan thaw i pik em? Traffic light ah kan ding a. Miin homeless an tia, fa chuti zat ka nei a, hna ka nei lo, lehkha an lo keng a, tikhanin motor ah min rawn dil thin. Khatiang i hmuh te khan i thaw i pik mai em? Khatiang ang dinhmun na kan awm lo te kha lawmthu sawina chang te i hria em? Nge i nunah harsat mang anna nang pawn khatiang a i tawh chang khan engtiang in nge i hmachhawn? Engtiang eng nge kha harsatna kha i pal tlang? Chutiang hunah chuanin Pathian kan rawn tur a ni. Ani chuanin kan mamawhna thil zawng zawng min pek a, min tihsak eng lai pawn a inhuam a. Kan Pathian chuanin a fate harsat mang anna khatianga tawrh kha min phal lo va, rinna tak tak neia amah kan belh bul chuan khatiang ang khanin mang anna te, harsatna te kan chungah lo thleng thin mah sela hlimna khami atang khan hlimna min pe leh thei thin a ni. Pathian hnathawhna rawngbawlna hi tam takin a awm thei a, tunlaiah chuan Pathianin direct-in a hring a hranin mite hnenah tanpuina a rawn pe lo a ni mai thei. Mahse, nang leh kei hmang hian, nang leh kei kal tlangin Pathian chuan a rawngbawlna hna hi tunah thawh a duh mek a ni, min ko mek a ni. Chu rawngbawlna hna a group a lut tur chuan mi thliar hran thlei bik a nei lo. Mi rethei, mi hausa, lehkha thiam, thiam lo tumah thlan a nei lo va, amah hnena inpe lut duh apiang tan tunah hian hun hawn reng a ni bawk a ni. Mi tam tak chuanin kan chunga chhiatna a lo thlen hian kan beidawng thin. Engvang nge kan chungah chhiatna a lo thlen thin? Kristian kan ni a, Pathian chuan englai mahin a fate a thlahthlam ngai lo kan ti si a. Engvang nge he chhiatna harsat mang anna te kan chungah a thlen thin tih zawhna hi awm fo thin a ni. Kan hriat tur pakhat chu, chhiatna harsatna mang anna te hi Pathianin a fate chungah a thlen tir lo. Mi tam tak chuan thihna te kan lo tawk a, Pathian remruat a ni tiin kan inhnem a, Pathian remruat a ni lo reng reng a ni. Sual fate maina kan chunga thil thleng tura kan duh loh chu hmangaih Pathian chuan kan chunga thlen tir a phal lo a ni. Mahse, a thlen tir lo a ni, a remruat a ni lo a ni. Mahse, thlen tir chu a phal. Kha manganna harsatna kan tawhna atang khan Pathian chuanin kawng tha zawk min kawhhmuhna atana kha thil kha hmanraw tangkai takah a rawn hmang thei zawk a ni. Isua Krista kan tana a tawrhna, a thawh lehna kan nunah hianin i chhut nawn fo ang u. Zawlnei chuan engtinge a lo ziah? Van leh khawvel zawng zawngah pawh zawng chhuak vek mah ila, kan lainatna leh tanpuina mamawhtute chunga khawngaihna thiltih kan lantir tluka nasa Thutak puan chhuah dan kawng tha zawk dang a awm chuang lo. Hei ngei hi thutak Isua a awm bawk chu a ni, a ti a ni. Kan chheh vela kan kal vel kan thil tihna engkimah mi ha mi rethei chan hai te, kan tanpui ve theih tawk te te a kan tih sak a te bak a khawngaihna thil tih kan lantir kha bak a hlu awm lo a ti a ni. Zawlnei chuan. Mi tin ten kan tih theih keimahni phak tawk leh kan remchan ang tawk theuhin he thil hi kan ti vek thei a ni. Pathianin khawvel a siam tan tirh khan a thain a famkim a, a mawi em em mai a. Amah ngei pawn a thil siam zawng zawng a zawh fel khan a han kan Bible-in a lo ziah. Tha a ti em em a, a ti a ni. Mistiri kut thiam, kut them thiam hetain kan awm nualin ka ring a. Mahni thil siam chhuah leh din chhuah chu thlir a nuam em em mai a ni maw? Sam ka meh thiam tan tir chuan mi sam ka meh sak hianin ka en ka en thin a. An tukhum lam atang te khawi lai nge ka meh dik lohna lai te ka en thin a ni. Tun angah chuan ka lo meh ngun deuh vangin ngaiah ka nei ta deuh hlek a. Chutiang bawkin lem ka han ziah te pawh hianin mina min ziah sak, min ziah tir, lem ka han ziak a, ka duhthusama ka han ziah tawh ka han dah hianin ka la pe lawk thin lo va, ka thlir renga a that lohna rem leh tur kha ka en thin a ni. Chutiang chuan mihring te pawh hianin keimahni kut chhuak leh kan kut hnu chu mahni ah Hlimna kan thlir khan kan thlai chin te pawh maw tlangval dinpuiin a sawi kha a thlai chinna bulah a va mu a maw tikhanin ngun takin a va thlir thin a, khatiang ang te khanin kan thlai chin te pawh a tinungtu chu Pathian ni tho siin khatianga kan chin kan tui pek te an lo than len a, an lo rah that khan thlir nuam kan ti em em mai ni. Chutiang chuan Pathianin a that taka a siam kha mawi em em mai a ni. Mahse, sualna avangin tih chhiat leh tih chuai a lo ni ta a. Hetah hianin ka ngaihtuah thin a, Pathian hi a fak awm em em e ka ti a. Diabola, Lucifer-a, suala Eden huana sual an han tluk khanin Pathian tan chuan tih chhiat theih leh tih hlum theih mai a ni. Mahse, hmangaihna-in a la dawh tang tang theih kha ropui ka ti em em mai a. Ka thil tawn pakhat atang thil pakhat Hemi nena inkung kaih deuh hlek kan sawi lawk ang a, kan sikul kal laiin kan thianpan a thiannu thlalak min ziah tir a, ka ziak a, ka ziak a, ka uluk em em e, ka zawh dawn te ah khan ka roommate kha paper chunga ziak pencil powder nena ti a nih avang khan a sensitive em em mai a, tui per hlek kha chuan a chhe vek dawn a ni. Chu chu kan thian pakhat. hmai phih zo hlim kha phur em em maiin a rawn lut a room chhungah chuan. Tichuan a sam a han thing vel hetiang ti kha a rawn per ta ka lem ziah hnar kawn tak mai a rawn far ta ni tui kha ka sa phut mai a ka thin ur khawp mai a ka tah khanin chuanin amah lah chuanin ka ti ni lo keimah ni lo a tia mahse ti ngaihna a awm tawh bawk si lo. Han ziah that nawn leh chuan a bul atanga tan leh hun tam tak sen kha ngai leh dawn si a. Hetah pakhatin a birthday pek turin lo nghak hlel bawk si, hun awm tawh bawk si lo khan mahse kan han ti khan tia kan siam tha thei ta. Khatiang ang te keimahni mihringah pawh khatianga kan thil duh em em uluk em em a kan han siam leh kan chei maw? Pi Mami chuan cake a siam thiam em em ta entir nana a cake siam birthday cake mawi tak mai a zawh dawn chuan maw naupang tu emaw awm awm a te unau in va khawih pherh ta ang sela maw engtinge tih ang khatiang ang dinhmun te kha han ngaihtuah ta ula Pathian dawh theih zia kha maw keimahni dinhmun ang khan han ngaihtuah ta ula Pathian hi hmangaihna Pathian a ni tak zet a ni rinchhan tlak Pathian a ni tih hi Kan hriat nawn fo a pawimawh hle a ni. Pathian chuanin a hmangaihna in sual a tlu tawh Setana pawh engtin mah ti lovin keini a mihring a din te pawh chu suala kan pilbo hlen phal lovin a fapa mal neih chhun chu tirin kan tan a rawn thi a. Tichuanin khawvelah thil mawina te a lo chuai zo ta a. Tichuanin, Pathian rinna thil engkim mai a danglam ta zo vek mai a ni. Mi tam tak chuan thil mawi tak leh hlu tak Pathian thil din khawvela thil mawi tak te hianin awmzia a nei lo, heng thil hianin engmah thil awmzia a nei lo. Engmah lo mai ni tiin an sawi fo thin a ni. Mahse, keini ringtute chuanin heng Pathian thil siam mawi tak tak, sual a tlu tawh chung pawha kan la hmuh theih nalh tak tak te atang hian Pathian ropuina kan la hmu thei a, Siamtu Pathian nung kan nei ni tih hi a tharin min hriat nawn tir fo a ni tih kan hriat nawn atan a pawimawh bawk a. NT Wright a chuanin Simply Christian tih lehkhabuah chuanin ti hianin a lo ziak a. Kohhran pawh hian level hrang hrangah thil pawimawh leh nalh a duhna hi a tinung thar leh tur a ni, a ti. Hei hi thil tul tak leh hmanhmawh thlak tak a ni bawk. Kristian nun hrim hrim atan pawh hian thil siamte thatna lawm, celebrate, a tihna a ni a. Thil Thiam hi thil celebrate thiam hi thil tul tak a ni. Tun dinhmuna a lo chhiat tak dan te hi ngaihtuahin thil siam thar lehna khawvel dam leh hun tur chu kan theih chen chenah lo lawm lawk tur kan ni bawk a ni a ti a ni. Tunah tun dinhmunah chuan kan khawvel chu chhiain A hma anga mawi tawh loin tih chulin awm tawh mah sela, keimahniah kohhran chhungah a ti. Kan talent neih te hi kan chawi kang anga, kan inlawm sak anga, kan inchawimawi sak anga, tuna khawvela kan awm chhung rei lo te ah hian nakina kan awmna he khawvel a tih thar leh hma chu keimahnia Pathianin a min pek kan talent te kha kan chawi kang chho zel tur a ni tiin a ziak a ni. Hetah hianin sermon buatsaihtu hianin a rawn ziak a, Kan Pathian biak dan inkhawmna te pawh hi zaihona leh thusawi ngaihthlak ringawt hi a ni thei tawh bik lo a ni, a ti. Kan thlak danglam tur a ni, a ti. Engtinge kan thlak danglam ang? Lemziak thiam te, thlalak thiam te, Milim kher thiam te, hla phuah thiam te, thuziak mi te, film siam thiam te, rimawi tum thiam te, thawnthu sawi thiam te, lam thiam te, rem lemchan thiam te, laphiar thiam te, design thiam te, cartoon ziak thiam te, khatiang ang talent nei hrang hrang kha kohhran ata kan la chhuak anga, khang an talent te kha kan Kohhranah kan promote anga, kan chawimawi anga, khang mihringina an siam chhuah, an din chhuah, an kut thiamna te kan thlir atang khan Pathian thil siam mawi zia leh Pathian ropuina kha a tharin kan nei leh thei dawn a ni. Kan thil tih, kan thil neih leh kan thil thiam tam tak te hi thil mawi tak siam nan kan hmang a, Pathianin a min pek hun rei lo te leh kan nun te Pathian hmel ti mawitu, Pathian eng chhi chhuaktu ni turin kan nunah kan hun te kan hman tangkai a pawimawh em em bawk a ni. Zawlnei chuanin engtinge lo zia leh tih chuanin Pathian chuan he leiah hianin ban khur laia in sa ngawt tur emaw, lei chek khuara thlai ching tawp turin emaw a dah lo che a, Krista hmangaihna nena nunga hlim hlimawm tak leh mawi tak nei turin a dah zawk che ni, a ti a ni. Pathian chuan he khawvel ah hian awm ve tawp a, in sa a, hna thawk a, lut chhuak a, khatiang a nitin awm ve mai mai tur khan he khawvel ah hian cheng turin min ti lo. Krista hmanga nena nena nun eng, nun mawi, nun hlim nei turin Pathian chuan he khawvel ah hianin min lo dah a ni. Chumi zirtirna tur chu, chumi zirtir Tur che chuan thil mawi chi hrang hrang a hual vel tir che a, pangpar anga awm a, pangpar an awm a, hmangaih rawngbawlna hmanga midangte nun tihlimtu ni turin a duh che a ni, a ti a ni. Kan chheh velah Pathian nen a thil siam tam takin kan nun min tihlim tur leh amah nena inzawmna nung nei turin thil chi hrang hrang pangpar mawi tak tak te min pe a. Khatiang chiah khan keimahni a tlansa te hi mite hnena nun hlimna va pe a, va sem chhuak ve turin min duh a ni. Awm satliah mai mai leh nung ve tawp, nung mawl tawp turin Pathianin he khawvelah hianin nang leh kei min dah lo a ni. Dikna leh mawina kan chheh velah kan thiante, kan rinpuite, kan hnathawhpuite mitin hnenah hian kan ti lang thei a ni. Hetah hianin NT Wright a khanin a ziak leh a Surprised by Hope tih lehkhabuah chuan siam thar lehna hnathawk hna siam thar lehna hna thawk kan ni a, khawvel thar Pathianina a la siam tur chhinchhiahna hmasa te chu tun huna a taka lantirtu kan nih chuan Isua chanchin tha sawmna thu hi mitinin fiah takin an lo hmu thei dawn a ni, a ti a ni. Tunah hianin chanchin tha Isua Kristana siam thar lehna a tih Pathianina khawvel thar a lo siam tur chhinchhiahna chu tunah hianin keini, nang leh kei hianin kan ringtupuite, kan khawvela kan chenpuite hnenah hianin kan lantir mek na hun a ni, a ti a ni. Kan hun pawimawh tak tunah hianin kan hmang chho mek zel a, he kan hun hi a rei tawh dawn lo. Isua Krista chu a lo kal thuai dawn. A lo kal tawh dawn, a thutiamah chuanin a do dawn lo. Nichina kan ngaihthlak tak William-ana saltang chhuahna turin theihtawp a chhuah ang khan Isua Krista chuan nang leh kei Setana bawih sala chatuan chatuana tang leh thi tawh tur dinhmuna kan awm chu Kan duhthlan vang leh kan dil vang leh kan that vang kan tih vang ni hauh lovin a hmangaihna zarah bawi nihna ata min tlan chhuak ta a. Tunah hian a thisen a tlanna zarah a thawh lehna ropui tak a zarah Pa hnenah min sawipuitu niin tunah hianin kan tan Pa hmaah min dilpui mek a. Tirhkoh Paula chuan engtinge Hebrai lo ziah? Keimahni anga kawng tinrenga sualna thlemna tinreng tawk sual erawh chu hrual lo, a ti. Kan nihna kan dinhmun min hriatpui em em mai ni Isua Krista hian. Tunah ram rethei a awm ngai lo chuan ram rethei dinhmun kha mi sawi ringawtin an hre tak tak lo. Kha retheihna tak tak kha Tripura an sawi thin, harsat em em dan hi an sawi kan hria. Mahse a dai hriat tak tak ava thleng. Maw kan zingah chuan Pu Rema te an awm a, midang khatiang tak taka va thleng leh va pal tlangtute khanin keini aiin hre chiang zawk. Chutiang chiah chuan Isua Krista pawn lei hring nun, he khawvel mihring tana thil harsat dan leh engkim a kip a kawiin min hriatpuitu, sawipuitu, hmangaihtu tak tunah hianin vanah palai kan nei a. Nakinah lo chhuk mai dawn a, Isua Krista lo kal leh hunah chuan a mi thianghlim a tlansa te, a lo thi a, a thawh lehna pawmtute zawng zawng rinawm taka thih thlenga lo awmtute lam turin nakinah a lo kal leh dawn a. Chutmi a lam huna a lamte zinga kan tel a pawimawh em em mai a, khawvelah hrehawmin in awm thin a ti, hrehawmin kan awm dawn, mahse thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a ti a ni. Isua Krista chuan. Chuvang chuanin kan hma kal Isua Krista engkim ti thei hnehna paltlangtu kan lam tang a nih avangin Tirhkoh Paula chuan min tichaktu Krista chuan engkim ka ti thei ni tih nun kha kan lo nun ve thei a, kan nitin nunah Pathian hnung zui hi duh thin mai la, a chang chuan kan tluksan leh thin. Kan theih ang tawka hmalam pena kan kal a, chatuan nuna kan lo chan theuh theihna turin Lalpan a thu thianghlim kan zatan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen.